Thlirtu leh ngaithlatute in zain chibai leh vek ule. July ni hnih, chhun dar 12 vel atang khan Hualngo ram HPO leh CNO CNDF te chu nasa taka in epin tuichirh khua an inkap tih thu hriat a ni a. An chanchin hriat pawh theih loha an awm hnuah nimin khan Pu Lalliandinga, Zophai Kelei Township, Vutbuak khua mi chu inkahnaah hian a boral tih thu hriat a ni zui ta a ni. Pu Lalliandinga hi SAC sipai ten an in an lo hal chhiat sak vek tawh a, anmahni bei let a Burma ramin zalenna a hmuh theih nan tiin mipui sipaiah a inpe ta a. Amaherawh chu vanduai thlak takin an hmelma SAC sipaite silaimu tuar loin a unau leh hnampui CNDF te silaimu dawngin a thi ta zawk a ni. He report siam a nih lai hian Pu Lalliandinga tih loh nunna chan leh hliam tuar an awm thu chiang taka hriat theih a la ni rih lo va. Amaherawh chu heng kan unau CNDF leh HPO te hian Inkahhai an puang vat duh lo a nih chuan thisen tam tak luangin pawisawi lo khaw mipuite nunna thlengin an la tawrh phah lo ang tih erawh a sawi theih lo a ni. Kan hriat awlsam theih nan CNO, CNDF te hi Falam Township hminga ding hnam sipai te an ni a, a tlangpuiin Falam tawng hmang an ni hlawm. Tin, Hualngo ram HPO te hi Hualngo tlangdunga awm hnam sipai te an ni ve bawk a, a tlangpuiin Lusei Duhlian tawng kan tih hi an hmang ve thung a ni. Anni pahnih inkara buaina hi mi thenkhat chuan hnam leh hnam, chibil leh chibil buaina ang zawngin an sawi thin a. Nimahsela, CNDF leh HPO te inkara buaina bul ber hi hnam bil leh chi bil buaina a nih hmel lem loh thung. A chhan chu, Hualngo ramah hian Falam tawng hmang thahnem tak an awm laiin Falam Township-ah pawh Lusei Duhlian tawng hmang mi tam tak an awm ve bawk a. Chung bakah chuan HPO huam chhunga chin hnam peng thenkhat awm leh CNDF-a chin hnam peng hrang hrang awm te hi an inang deuh vek a ni. Chuvangin, Hualngo ram HPO leh CNO, CNDF te inkara buaina awm mek hi hnam bil leh chi bil buaina ang zawnga sawi darh thin an lo awm a nih pawhin chu chu a dik tawk lo a. Chin hnahthlak te inkara inthen darhna hem thlak duhtute an ni tih kan hriat a pawimawh hle awm e. Tichuan, an buaina bul ber ni ta zawk a lang chu ram inchuh vang a nih hmel ta ber. Sipai insawrkarna a pawng lak hma zawng kha chuan tuna Hualngo ram HPO huam chhung zawng zawng hi Falam District chhunga awm a ni a. Chu chu hre rengin CNDF hian Falam Township huam chhunga hnam sipai pawl hrana an lo ding ve hi an ngei thei lo a nih hmel. Chutih lai chuan Hualngo ram HPO lam te hian tun hma an pi leh pu te atang tawhin Hualngo hian ram an lo nei tawh thin a. An ram chu sipai sorkar kut ata la letin an ram chhunga mipui cheng mek te hnenah service an pek mai thu an sawi ve bawk a ni. Anni pahnih inkara innghirnghona awm hi awlsam takin dawhkan hma chinfel theih ni mai tura a lan laiin Tunah erawh silai leh ral thuam nen chinfel an thlang ta zawk hlauh. CNDF hian Falam Township huam chhunga SAC sipaite do let theitu hnam sipai pawl dang an lo ding ve hi ngaimawh loin en liam thei mai sela, do thuhmun nei an ni a. An tum ber chu sipai sawrkarna laka ta zalenna sual a nih avangin chumi zawnah chuan thurualpui thei mai se Tih ngaihdan nei tam tak an awm laiin Falam Township huam chhung a nia, Falam District venghimtu tur hnam sipai pawl CNDF din fel a nih tawh vangin HPO lam hian thu awih takin anni hi zawm ve mai sela. A tu leh Battalion emaw CNDF hnuaia hnam sipai peng pakhat angin inhlawm chauh zawk mai se. A hranpa a Hualngo ram chhung bil bik tana zalenna sual loin awm mai se. Hetiang hian unau leh unau inkah hi a tul lo tur tih ngaihdan nei tam tak an awm ve bawk a ni. Engpawh ni se, tunah chuan anni pahnih inkara buaina inmung mek hi Chinfel tum pauh leh a buai zual zel zawk dawn emaw tih mai tur a ni tawh a, thu a sawi fel theih nia an ngaih tawh loh avangin heti hian silai leh ralthuam nena chinfel hi an thlang ta zawk a nih hmel. HPO, CDF leh CNO, CNDF te pahnih inkara innghirnghona awm hi tun hnai lawk atanga intan a ni tawh lo a. He pawl pahnihte lo pian chhuah hnu kum li vel liam ta tang daiha lo intan tawh kha a ni. Remna zawngin inbiak remna neih rawtna te a lo awm tawh thin a. Kumin mai thla hmasa lawk June thla pawh khan Mizoram Chief Minister huaihawtna in Aizawlah inremna sawipui an lo ni tawh a. Nimahsela, chu chuan awmzia a nei thei chuang lo. Rajya Sabha MP pawhin an awmna hmunah te kal chilhin remna thu a lo sawipui tawh thin a. Mahse, July thla a lo inher chhuah meuh chuan silai nen an inkap leh ta tho a ni. Heng bakah hian Mizoram ngo pawl hrang hrang heng Central yma, Mizo zirlai pawl leh Zoro te pawhin an inkara buaina awm hi chinfel tumin hma an lo la tawh thin a. Muthlu der chu kaihthawh an har e, an lo ti ang deuhin a lehlam lehlam ve ve te hian he an buaina hi an harh chhuahpui duh lo a nih hmel ta riau. HPO, CDF leh CNO, CNDF hnam sipai te hian sipai rorelna, dictatorship, chu paihthlak tumin theihtawp chhuahin Min Aung Hlaing leh a pawl te chu an lo bei tawh thin a. Tunah hian Chin State huam chhungah Hakha Township, Tidim Township leh Thantlang Township ah te tih loh chuan SAC sipai te hian bukhuarna an nei tawh lo a ni. Nimahsela, heng unau pahnihte inkara buaina a chhuah tak hnu hian Chin State chhunga khawtlang hruaitu leh kum upa lam ten Chin mipui aiawhin inkap lo turin hmaichhanah te pawh vawi tam an lo ngen tawh thin a. Nimahsela, dictatorship-na hnuaiah chuan mipuiten aw chhuah thin mah se, ngaih pawimawh a hlawh ngai lo a. Mipuite ngaihdan leh duh dan chu thereng vawk thlak an sawi ang maiin thawm hriat zui tur a awm tawh ngai lo. Heta lang chiang ta em em chu HPO CDF leh CNO CNDF te hian An ram chhunga mipui ngaihdan leh duhdan aiin anmahni policy leh kalphung an ngai pawimawh zawk a. Chu chuan chiang taka a lantir chu min awng hle nen danglamna an lo nei lem lo a ni tih hi a ni. Inkahna reng reng keimahni chi leh chi te zinga inkahna reng reng hi kei chu ka support lo. A chhan eng ang pawn tha se Unau kah hi ka duh lo tawp mai ni. Kan unau te kan kah ai chuan min kap rawh tiin kan chal kan dawh mai tur a ni. An duh leh min kap hlum daih mai rawh se maw. Min kah hlum avanga a inrem phei chuan a tha hlei hlei. Chu chu ka ngaihtuah dan daih a ni. Chin State a kan sipai ho khian kei min kah hlum avang hian inrem dawn se la englai pawhin min kap hlum se ka ngam reng maw. Chu chu ka rilru put a ni. Chuvang chuan an pawl hming leh Kan hnam hming chu eng pawh ni rawh se, chipui leh chipui inkah ching hi kei chu ka ngaisang ve lo. Mi kaptu ai chuan mi kah tura dawh ngam hi an huai zawk tih hi ka ngaihdan a ni. Chuan inkah loh tur, unau inkah loh tur, inhriatthiam loh ram chu sawi tur, a tul chuan inhauh tur, inhauh pawh, inhauh bawrh bawrh mai tur, inkah erawh chu a tha lo. Chu chu khi lam ka han kal tum pawhin ka subject pawimawh tak ka han sawi chhuah zing a mi a nia. Kha kha i zawhna ka chhan dan pakhat ni ta se la, i zawhna pakhat a bi takin Chin State hmar lam, Chin State ina huam si lovah khian keimahni Zofate area kan pipute atanga kan area ni mai lo tun thleng pawha Zofate la luah ram hmun thenkhatah a hlang deuhin kan awm a, hmun thenkhatah chuan hnam dangte nen pawh kan inchiah piah a. Chutiang area chu zau deuh a awm a ni. Tin Khampat area te pawh maw? Khampat area te pawh, Khampat pawh Chin State pawn a ni lo ami maw? Chuan khitah Kale, Kale Kabo area te pawh khai khi pi pu te atangin kan sur hnu ni mai lova tun thlengin kan mi leh sa emaw zat an la awm a. Chuvang chuan khing lai vel a mi te khi duh ai chuan an rawn ngawi deuh mange. Hemi hnam inpumkhatna te hnam leh Ram tana kan ke penna kawngah te hian tun ai hi chuanin thawm rawn nei sela chu A tha khawp mai ka ti kei pawh. Kale area vel, Kale Kabo, Kale Kabo area vela kan zo hnahthlak te khi tun ai hi chuan thawm rawn nei ring ve sela. Tin, Khampat area vel ami te pawh hi tun ai hi chuan thawm rawn nei ring ve sela chu min ti chak tu atan chuan an tangkai. Min i ti mai ang aw khilai democracy neih theihna tura Burma state hrang hranga kan unaute han chet velna ti chak tur hian a pawimawh a ni.